I'm going to the gym. Who wants to come? Then mizo chung chung ro. English is so much easier. Yeah, also my mama says mizo chung is easier. Why? It's your native tongue. Tingin nuya. Suffering mong chia ka. Oh. Les mizo chung is chia men. Chia nam. Easy la nai. Anzo mam. 一种甜没加甜面。Tiam mo. Easy la nai. Ani mami nang po ichiar thiam mi iziak thiam mi ni le. Ka chiar thiam ka ziak thiam mo. Ani izia thiam chuan zia zomte zia dikte I thiam em. A vai dong ka thiam kher lo. A har em e. Easy la nai. Ani le mami no ziak te thiam a ziak zomte thiam a. Mizo trong hianin van tlang zinga thu soi pop pop turin I thiam e. Thiam lawang van tlang zinga mi ma thu soi te chu haralom. Easy la nai. Mizo trong a boral chuan mizo te kan boral ti nani a. Chu wang chuan mizo trong kan von nun angai. Chu mi ti tur chuan mi tinin kan mabak thewap zir tur kan nei theu nge yang. Chung te chu tai ma takin mizo nam a boral lau nan izir zelang u.